Kan hun thar duhawm tak maia rawn khawm tura lo kal zawng zawng te hmasa berin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk che u a, han tlai palh deuh te pawh awm theih a ni a, kan la kim chiah lo deuhin a lang a. Amaherawhchu, kan hun kan pawhsei zel lohna turin Pathian hmaah inhlanna helai tang hian tawite neih ka tum a. Solomona a tawngtai a, Lalpan a tawngtaina a chhang a, Vante ka khar a, Ruah te a su loh emaw, khaukhuap te ka tir a ram te tihchhiat emaw, ka mite zinga hri ka len tir emaw pawhin ka hmingpu ka mite chuan inngaihtlawm a an tawngtai a. Min zawna an awm dan sual ten hawisan chuan van atangin ka lo ngaithla ang a. An sual te ka ngaidam ang a, an ram chu ka ti dam leh ang. He hmuna tawngtainaah hian ka mit ka len ang a, ka beng ka chhi ang. Titu Pathian, he biakinn tharah hian kan hnenah hian kumkhuain a awm dawn a. Tukinah hian amah faka kan chawimawi a, he biakinn thar kan hlanna turah hian kan program a kan item zawng zawng hi Pathian ropuina puan chhuahna lo ni rawh se. Tukinah hian Thu tam deuh sawi tur pawhin min beisei mai thei a, amaherawhchu thil tam tak sawi tur chu a awm ang a, mahse sawina hun a niin ka hre lo va. Kan programme hi a hlawhtlin zawkna turin hemi kan programme sequence hi Helaia inkhawm hruaitu ka nih avangin han tih danglam zeuh pawh a awm ve mai thei a, chu chu in lo hre sa dawn nia. Awle, tunah hian tawite kan hriat atan Sangkhat zakua 85 atangin kan kohhran hi a ding a. Chulaia kan kohhran dintute zinga mi eng emaw zat min la dampui a, amaherawhchu an hming mi tam tak karah ka lam loh theih loh chu Upa Ngunala chatuan ram min pansan ta a, Pi Hmuaki a rawn khawm em aw? Khawngaih aw he tah hian Pi Hmuaki a nupui min la dampui a. Pu Lungliana chatuan ram min pansan tawh a, amaherawhchu chu vawiinah hian kumina Kan hri avang te kan awm dan avang hian an chhungte tumah kan sawm hran lo va. Tichuanin chung zingah chuan Upa Lalhmingthanga hei hian min la dampui a, thalaiah chuan Upa Doctor RK Lallianthanga te, Upa FI Kunga te Kohhran din tirh atanga Kan Kohhran hruaitute eng emaw zat an lo awm a, an hming ka sawi vek lo vanga kan upa senior te tunah hian Pathian hnehna inhlanna lawmthusawina nei turin Upa Lalhmingthanga tawngtai turin ka sawm ang e. Lalpa Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, Chatuana danglam ngai lo hmangaihna Pathian ngilneihna leh khawngaihna khat tukin zingah hian Lalpa i hmaah BCM Central Church Kohhran member te a thei apiang Lalpa nangma biakbuk thar hlanna tura inkhawmna min rawn hruai khawm avang hian kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. Lalpa kan zingah i awm a ni tih kan hria a, chu chuan Lalpa min ti thlamuang a, min ti lawm a, min ti hlim a ni. I hnenah chibai buk che a kan rawn kun hian Lalpa kan sawi lo thei lo hi chu chatuan atana mak zual zel tur leh ropui zual zel tur kan hmuh tur hi i Fapa mal Lal Isua Krista kan tana i rawn pe hi a ni. Lalpa kan lawm a, lawmthu kan hrilh nawn leh che. Lalpa pachhete ni mai langin hetiang hian i chenna tur, nangmah nena kan inpawlna tur leh kan thil tihsualah te thupha kan rawn chawi a, kan lawmna te Lalpa lawmthu kan rawn hrilh che a, kan lungchhiatna te Kan lungchhiatna thu kan rawn hrilh theihna tur hmun nangmah nena englai pawha Lalpa kan inpawl theihna tur hmun ropui tak vawiinah hian min rawn dinsak ta hi kan lawm a, lawmthu kan hrilh che a ni. Vawiina kan programme zawng zawng hi i kutah kan kawl tir a, chhung lam leh pawn lama min tibuai thei lakah min veng la, hripui leng lakah te min veng him la, Lalpa ropuina zawng zawng i hnenah kan rawn hlan a ni. Heng zawng zawng hi min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hming thianghlimin lawm thusawi chungin Lalpa i hnenah kan rawn dilin kan rawn hlan e. Amen. Kan kim tawh turah ka ngai a, tunah hian Kohhran Secretary tet atangin thil pawimawh te i lo ngaithlang u. Vawiin Pathian biak inkhawm a Pathian chibai buk a buk tura lo inkhawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk a che u. Vawiinah hian Kan programme kan hriat angin biak in thar hlanna a ni a, KNP te nen kan inkhawm a, kan inkhawm hruaitu ina a sawi ang khan kan upa kan senior te hun rei tak an hmel pawh biak ina kan hmuh theih tawh loh te pawh vawiinah hian min rawn inkhawm pui a ni. Kan inkhawm hruaitu khan a sawi tawh a, a chip chiarin kan sawi lo ang a. Tukina kan inkhawm hruaitu hi Upa Si Ropianga, kan Building Committee Chairman a ni a, mask hi ka hlip mai ang, a tawng eng lo nan tumah kan inhnaih lo bawk a. Building Committee Chairman han tih hian Building Committee ina a hnapui ber chu biak in sak hi tun atan chuan a ni a, kan inkhawm hruaitu ni awm tak a ni. Kan sawi tak angin biak in hlan thar, biak in thar hlanna programme a ni a, biak in hawnna programme erawh chu a la ni lo deuh a ni. Tichuan inkhawm hi. Biak in thar hlantu atan Pastor T. Lalsangvunga, Aizawl Central Pastor bialtu a ni ang a, thuhriltu Upa R. Biaksanga kan Kohhran Chairman a ni ang. Hei tukinah hian kan pulpit leh a chhehvel hi in en chuan pangpar mawi em em mai khawi a ni a. A khawitu hi Pi Hmingtei, Pi Lal, Pi Hmingthanzami, Upa Doctor Darchhawna thiannu a ni. Anmahni hian inngaihtlawmna vangin an pangpar khawi chhan hi sawi an duh chiah lo na a, amaherawh chu occasion neiin an rawn khawi a ni. Kumin hi Upa Doctor Darchhawna leh Pi Hmingtei te an inneih kum 54 kum 54 na nge parukna aw chuti ang hun chu a ni tawh a, tin an fanu Doctor Lianmawii boral champha kum rukna a ni bawk a. Anmahni chuan an khawi chhan hi sawi kha inngaihtlawmna vangin an han hreh deuhna a kan han sawi tel e. Inkhawm banah hianin i themi occasion leh kan biakinn thar hawnna leh pangpar te a mawi a, thlalak pui duh pawh tam tak kan awm anga biakinn zahawmna erawh vawng hram hramin innawk buai lo hram hram ila a tha ang. Tunkar lo awm tur zing tawngtai inkhawm hruai tur te Thawhtanni Upa Doctor RK Lallianthanga, Thawhlehni Pi TC Lalchhandami, Nilaini Upa RC Zosangzuala, Ningani Pi Saizikpuii, Zirtawpni Pi C Zothanpuii, Inrinni Rawngbawltu H Lalnghakliana, Pathianni Pi Lalnuntluangi te an ni ang. Bible Thuthlung hlui atanga chhiar turin Pu VD Laltlansanga lo sawm ang. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ila, hmun thuma mi chhiar ka tum a, Chronicle pakhatna bung 24 chang 11 atanga 14 Davidan Pathian a fakna thu kha a niang a. Tichuan Chronicle bawk pahnihna bung sarih chang 12, 15 leh 16 Solomon hnena Pathian inlarna a niang a, chuan Psalm 84 chang 10 kha an chhiar dawn a ni. Aw Lalpa, ropuina te, thil tih theihna te, chawimawina te, hnehna te, lalna te hi i ta a ni a. Lei leh vana awm zawng zawng hi i ta a ni si a. Aw Lalpa, ram chu i ta a ni a, mi zawng zawnga chungnung ber i ni. Hausakna leh chawimawina te hi i hnena mi a ni a, engkim chungah thu thu i nei a. Tin, thil tih theihna i kutah a awm a, i kutah hian mi zawng zawng tih ropuina leh chakna pek theihna a awm. Chutichuan kan Pathian lawmthu kan hrilh chiah, i hming ropui hi kan fak e. Nimahsela tu nge maw ka nia, ka mite pawh hi enge maw an nia, hetiang te lawm taka kan lo hlan theih ni le. Thil zawng zawng hi i hnen atanga chhuak a ni a, i ta chu kan rawn pe leh mai che a ni si a. Tin, zanah Solomona hnenah Lalpa a rawn inlar a, a hnenah, I tawngtaina chu ka lo hria a, he hmun hi ka tana inthawina inah ka ruat tawh e. He hmuna tawngtainaah hian ka mit ka len ang a, ka beng ka chhi ang. Chutah chuan ka hming kumkhua a awm theih nan he in hi ka ruat a, Ka ti thianghlim tawh a ni. Chutah chuan ka mit leh ka thinlung a awm kumkhua tawh ang. I biakinn hung chhung kawt laia ni khat awm hi ni sang khat aiin a tha zawk si a. Suahsualna puan intia awm ai chuan kan Pathian ina kawngkhar vengtu nih pawh ka duh zawk a ni. Pathianin a ina awm hi Pathian ina awm hi a tha in a nuam a, a thlamuan thlak bawk a. Kohhran hote he biakin thar ah hian amah fak leh a thu te ngaithla a kal fo i tum ang u. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan malsawm rawh se. Pu VD Lalthansanga kha BMP President a ni a, tunah hian BK President Pi Lalnuntluangi thuthlung thar atanga Pathian thute min chhiar chhuah sak turin i sawm ang. Pathian thu i lo ngaihthlak chhunzawm ang u. Efesi khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bung hnih chang 19 atanga chang 22 hi kan chhiar ang a, tin bung thum chang 22 khat ka chhiar leh nghal bawk ang. Pathian thu i lo ngaithla ang. Chutichuan tunah mikhual leh micham mai in ni tawh lova, mi thianghlimte nen chuan tual khat leh Pathian chhungte in ni ta zawk a ni. Krista Isua ngei chu a kila lung pawimawh ber niin tirhkohte leh zawlneite lungphum chunga sak in ni a. Amah ah chuan lungrem hrang theuh te rem taka chuk tuahin Lalpa ah chuan biakinn thianghlimah a chang zel thin a. Nangni pawh amah ah chuan thlarava Pathian awmna tura remkhawm in ni. Bungthum chang 20 atangin Tichuan, keimahnia thawk thin thil tih theihna ang zelin kan dil leh kan ngaihtuah zawng zawng aia nasa zawk ti theitu hnenah ngei chuan chatuanin chhuan zawng zawng thlengin Kohhranah leh Krista Isua chuan ropuina awm rawh se. Amen. Lalpa na thu kan za tan malsawm rawh se. Report hi kan ngaithla dawn a. 2018 April ni khat atangin gate-a motor luh theihna tura motor kawng han siam phawt kha kan tan a ni a. Chumi hma chuan thla sawm vel hi committee angin Kan vak vai a, kan ti dawn em mi? Kan architectural firm te kha an buai em em mai a. A neitupa Europe ah te an zin a, a rei khawp mai. Vawiinga Kohhran Building Committee mi pathum pali panga ang ten kan va hmu thin a. A tawpah erawh chuan Plan kha mi design leh a plan a kha min siam sak thei ta a, AMC ah approval te an han la a, tichuanin April ni khat atangin kan tan ta a nih kha. Tunah hian Ka chhut dan chuan kum thum leh thla sarih vel chiah kan sa angah ka ngai a. Report pe tur hian Upa A Lalthanzava ka sawm dawn a. Vawiinah hian Kohhran mipuite pawhin inhriat ka duh chu a nih hi awm lo sela. Kan biakinn hi ka ho chuan kan sa puitling lo vang tih hi ka hmu chiang em em mai a, vawiinah hian report hi a sei emaw a tawi emaw lam ni lovin Kohhran mipui tena kan hriat tlan tur chin a hi Pu Zau hnen atangin ka ngaithla ang a. Inthlahrung lovin a tul ang chen chen hun hmang turin i kawp ang. Tukinah hian Kohhran hote kan lawmin kan hlim tlang hle turah ka ngai a. Building Committee phei hi chuanin tukin hun hi a dah pawimawh khawp mai a. Marawh chu hei kan beisei thenkhat hmel, kan senior te hmel te ka hmu lova, hei erawh chuan min ti khing bai deuh hlek a. Hei kan building chairman pawh hi damlohna thilah Delhi-a kal tur a ni a. Amarawh chu tukin hun hi a ngaih pawimawh em avangin khulaia kal hun te pawh ti hian a siam rem rih a. Eh, ngaih pawimawh riau na chhan tukinah hian building committee in kan nei a chu kawng hrang hrang a awm thei a. Chung zingah chuan a thenkhat chu a pakhatnaah chuan Nichina kan ngaihthlak ang khan kan biakin hi kum thum leh a chanve zen zawn kan sa a, kum hnih chhung phei chu hei hripui karah kan sa a ni a. Hripui vei te kha kan hlau lo a ni bik lo va. Amaherawhchu Kohhran hoten hnathawktute in tawngtai sak thin a, chung avang chuanin harsatna tawk lovin, damlohna leh accident palh pawh tawk lovin kum thum leh chanve kha Pathian ni tih loh chu nitin deuh thaw hi hei kan chairman nen hian helaiah kalin hnathawktute kan theih ang ang leh kan phak ang tawkin kan thiamna tam lo mah se hnathawh tur kal hmang te kawh hmuhin hun kan hmang a ni a. I a chang phei chuanin pawn lama han vah chhuah chang te pawh tam tak kan nei a. Hei bungrua leh hmanrua pawn lam han lam tur ang chi kha a awm ve deuh reng mai a. Khangah khan hei kan chairman hian a motor hi a thlawnin a thawh thin a. Hei a motor pawh pathum lai chu kan tih hmel hem phah a ni. I sum leh pai pawh engemaw zat hi a seng a. A petrol man te pawh kan pe ve ang che kan tih pawhin a duh tlat lo va. Khatiang khan a chang chuan LTF te pawh hi an zahawm duh khawp mai. Min hau chiah ngam lo va i ti mai ang, min hrethiam a. Mahse a inthlahrun awm khawp mai khatiang khan kum thum leh a chanve vel chu helaiah kan han tei hawi a ni a, hetia tuna a hmawr kan han bawk thei ti tih hi a biakin pumpuia hi la peih chiah lo rih mah ila a hmawr bawkna ang Kohhran ho tena he biakin chhung ngeia Pathian an pawl leh an chawimawi theihna tura hman theih tura a han ding chhuak thei hi kan lawm em em a, chu chu Building Committee na kan lawmna pakhat a ni a. Tin a dang lehah chuan nichina kan han nganthlak dan ang ruau ruau ang khan a biakinn a hi la hawn ni chiah lo mahse engtikah nge ni kan hawn ang tih hi a hriat lo va, kuminah pawh an mai thei a, A kum hnih kum thum hnuah pawh a ni thei a, mahse chutiang hun chu a lo thleng a nih pawhin vawinia mi thenkhat engmaw zat hi chu chung hunah chuan kan tel thei tawh kherin a rinawm lo va, a hei pem pem chi te kan ni a, hmun danga insawn chi te kan ni a. Tin, kan senior thenkhat te pawh a tua te pawh hi kan hmalam hun kan hre lo va, kum te a lo tam ve zel a kan lo chak lo va, Chutiang anga biakin thar a hawnna tak tak kha kan buatsaih thei a nih pawhin khatiang hunah khan kan tel thei tawh lo mai thei a. Chuvang chuan tun hi a biakin thar hlima hetianga a hlanna han nei hi kan ngaih pawimawh em em pakhat a ni. Tin, a dang lehah chuan A vawiinnia kan hun hmana hi kan Kohhran history ah thil pawimawh tak a ni dawn a, thangthar lawm leh zel tur te pawhin vawiinni hi an sawi an sawi tur thil a nih ve avangin khatiang khan vawiinni hi Building Committee thlirna zawn atang chuan a pawimawh kan ti em em a ni. Nichina kan ngaihthlak ang khan Kohhran Committee in biakin sak that ve hi a lo duh ta a. Tichuan, biakin thar sakna turin appeal a lo siam a. Tichuan, plan leh estimate te pawh kha architect siam tir vek a ni a. Amaherawhchu, khatih hun laia an plan leh estimate a te kha a sang lutuk deuh a. Hemi kan biakin khung pastor quarter te leh chawkidar quarter te laihchhiat veka kawng an na kha tih anga dawm chhoh kha an plan hmasa chu niin a lang a. Lai hunah hian kan la awm ve chiah lo va, kha kha ka hriat dan kha fuh chiah lo mai thei a. Amaherawhchu kha kha Kohhran hoten a senso tur sang lutuk kha Tlin lova ka inhriat deuh bawk avangin remchan lohna hrang hrang kha a awm a. Tichuan a plan leh estimate te a siam that tir lehin a nichina kan ngaihthlak tak ang khan Sangni leh 18 April ni khat khan a chumi ti hlawhtling tur chuan salai kan main gate kha motor luh theihna in a siam a lo ni ta a. Tichuan biakin thar sak hna kha tan nghal a ni. Kan ngaihthlak tak ang khan kum thum leh thla sarih vel biakin hi kan sa a ni. Tichuan biakin thar hi a dung hi feet 105 leh inch kua a ni a. A vang hi a chhung thlaka hi fit 44 a ni a. Hemi biakinn inkhawm nana hman theih china hi chu a dung fit 64 leh inchi 7, a vang fit 44 leh inchi 3 a ni a. Tin, a gallery hi mi 150 vel thut theihna awm turah kan ngai a. Kan biak in hlui ai khan a dung hi fit 33, a vang fit kuain a lian zawk a ni. Tin, hei kan biakin thlang lamah hian balcony kan hmu ang a, chhak lamah pawh khian a awm a. Hemi balcony hi a lo irh chhuah dana hi tawite han sawi ila. Kan architect te kan rawn a, kan mamawh dan tur te. Mahse anni khanin surveyor te nen an han survey a, a khawl hrang hrang hmang khan an han teh a. Helaiah hi chuanin i a ban a phun thei loh. A chhan chu a ban ṭona tur dang a awm lo an ti a, helam pang hi chu an plan leh estimate ah pawh khan an tel duh ta lo va. Amaherawhchu hei kan building chairman hianin helaia balcony kan dawh loh hi chuanin biakin sak hi a hau tak lutuk dawn a, chuvang chuan a tih dan kawng ngaihtuah hram reuh a ti a. Mahse, inlen lis hianin Helaia a ban han phun leh tur hi chuanin a tih theih lo va, AMC lamin min approve that sak theih chuang lo vang. Chuvang chuan keini chuanin a plan leh drawing estimate hi kan siam thei lo a ni an ti a. Tichuan kan building chairman hi AMC office ah va kal a, an commissioner kha tun hmaa a naute an lo ni bawk a, tha takin an lo dawngsawng a, tichuanin kan dilna a dilna kha i a lo remtih sak ta a. Chumi hnuah chuanin a ban phunna tur hi kan han zawng a, architect ho te kha chuan a ban phunna tur a awm lo an ti a, amaherawh chu khawmi pastor quarter atanga rawn to chho ban khu kan hai lang a, Tichuan kan welding bet ta tlat a, chutiang chuan helai balcony hi siam a lo ni ta a ni. Khumi hall khu architect tena an plan danah chuan khumi chhak lampang eng nge ni ban kar thum a khu, a hmasa ber a khu Kohhran office tur, office atana hman tur a ni a, khumi ban kar hnih khu feet 60, A feet 30, feet 15 a zau khu a joint meeting room atana hman tur a ni a. Tin, feet 30, feet 15 a zau leh khu zam room a hman tur a ni a, khu phei khu chu sound approve thang chhuak thei lo tura khatianga ruahman a ni a. Khang kha hma bak kan la nei ni tih kha kan inhriat pawimawh hle a ni. Tin, a tawp ber tak tak atan chuan Hei Kohhran Committee-in biakin sak chungchanga hma lo la turin Building Committee kha min siam sak a, hangte kha ka dintir lo anga an hming chauh erawh hi chu han sawi chhuah ve thain ka hria a. Tun lo hi chu sawina hun remchang a awm dawn tawh lova, tin term te pawh hi a tawp hnai tawh bawk a. Hetiang hi Building Committee set up Chu a ni. Chairman ah hian Upa Si Ropianga, Vice Chairman ah hian Upa R Lalthanzava, Secretary ah hian Pu Zoramliana, Assistant Secretary ah hian Pu J Lianzama, Treasurer ah hian Rawngmawtu Doctor Rosangluaia, khang ho kha OB te an ni a. Tin, member atan hian Pu Sangkawia, Upa B Darkhuma, Pu Lalrinpuia, Pi Lalenthangi, Engineer Robert-a, Upa Doctor RK Lallianthanga, Pu Dipen Zoliana, Pu K Lalnghakliana, Upa Lalhmingthanga, Upa F Lalhminga, Upa F Aikunga, Upa C Doctor Dothanga leh Lalramenga te an ni a. Tin, ex officio member ah hian bialtu pastor te, kan Kohhran chairman te leh Kohhran secretary te an ni e. Khang kha khan report theih a ni a, kim chang lo deuh mai thei a, khang atang khan kan ah. Biakin chungchanga kan dinhmun chu a tlangpui thu chu hre thei turah kan inbeisei dawn nia ka lawm e. A lawmawm hle ni tukin hi kan inkhawm rei deuh ang a, hei turah hian Recitation Ka lam dik ang em aw Easter Lalpek hlui ah tunah hian i lo sawm ang u. Psalm 24 chang khat atanga chang 12 Pathian ina awm chak Aw, sipai ho te Lalpa, i awmna te chu a va duhawm em? Ka nunna hian Lalpa biakin hung chu kawt lai te chu a ngai em em a, a ni, a chauh phah hial a, ka thinglung leh ka tisa hi Pathian nung hnenah chuan a au chhuak a, Aw, sipai hote Lalpa, ka Lal leh ka Pathian, i maicham bulah te chuan chawng zawngin bu a chep a, vamur pawhin bu a nei, a no dahna turin i ina awm te chu an eng a thawl e, nang chu an fak fo vang che, nangmah a chakna nei mi chu a eng a thawl e, a thinglunga zai awm panna lam lian te awm a chu ṭahna ruam chu an zawhin tui hna awmna te an siam ṭhin a, a ni. Ruah tui tla hmasa chuan malsawmna in a khur thin. Chakna atangin chak leh zualna ah an kal thin a, Zion-a Pathian hmaah chuan an inlan theuh thin. Aw Lalpa, sipai hote Pathian, Ka tawngtaina hi mi ngaihthlak sak la, Aw Jakob ho Pathian, beng lo chhi ang che. Aw Pathian, kan phaw ber en teh, i hriat hi a hmel hi en teh. I biakinn hung chhung kawt laia ni khat awm hi ni sangkhat aiin a tha zawk si a. Suah sualna puan in te a awm ai chuan kan Pathian ina kawngkhar vengtu nih pawh ka duh zawk a ni. Lalpa Pathian chu ni leh phaw a ni si a. Lalpa chuan khawngaihna leh ropuina a pe ang a, dik Taka awmte lakah chuan thil tha reng reng a ui lovang. Aw, sipai hote Lalpa, nangmah ring mi chu a eng a thawl e. Lalpa'n kan zavai atan mal min sawmsak rawh se. Ka lawm e. Keini pawh Israel Lalpek lui kan lawm khawp mai. Pathian i chawimawi a, chutih rualin i nu leh i pa pawh i chawimawi em em a ni. Kan lawm e. Tunah hian vawiina hetianga kohhran ho kan lo kalkhawmna, kan biakin hlan a hlanna kan ti dawn a, kan Pastor, Pastor T. Lalsangbunga tunah hian biakin hlanna Pathian hnena min neihpui turin i sawm. Aw hnam tinreng te u, Lalpa chu fak ula, Mi tinreng teh u, amah chu fak rawh u. A ngilneihna chu kan chungah a nasa in Lalpa thutak chu kumkhua in a awm dawn si a, Lalpa chu fak rawh u. Krista a ka unau duh tak teh u, vawiinah hian Pathian engkim ti thei nen Thlarauva inpawlna atana hripui leng karah pawh chawl chuang hauh lova sum leh pai, tha leh zung tam tak senga Pathian biakin kan sak chu. luah tura peih a lo ni ta a. Lalpan thil ropui tak min tihsak avangin Lalpa chu fakin awm sela. Amah kan pawlna atan he biakinn hi Pathian hnenah tunah hian kan hlan dawn a ni. A thei piangte kan zavaiin kan awmna hmun atangin i lo ding ang u. Responsive reading kha Hruaitu tih kha ka chhiar anga, tichuan mipui tih kha mipui lamin kan ti anga, ring takin, hlim takin kan sawi dawn nia le. Vawiinah hian Kohhran hote thahnem ngaihna avanga biakin tha leh mawi em em ropui tak Pathianin min dinsak avangin min dinsaktu kan Pathian hnenah Lawm takin kan an hlan e. Thisena min tlan a, a nunna hlu tak hlan a, kan tan thihna hneha tho leh kan Lal Isua Krista hming ropui nan he biakinn thar hi ring takin tiang aw, hlim takin Kohhran hoten Pathian kan chawimawi a, chibai kan buk a, a aw kan ngaihthlak a, Thlarau malsawmna hlu tak kan dawnna atan he biakinn thar hi Pathian hnenah Lawm takin kan hlan e. Pathian ram a lo zau a, a lo ngheh a, a lo lan fiah deuh deuh theih nan he biakinn thar hi Pathian hnenah Lawm takin kan hlan e. Nun tuihal leh rilṭam ten intur tak leh chaw tak an hmuhna atan he biakinn thar hi Pathian hnenah Lawm takin kan hlan e. Kohhran hote thlarauva inpawl a, inremna rawngbâwl hna thawk a, intichak tawn leh inchhemalh tawn leh Inthurual taka amah kan pawl hona atan he biakinn thar hi Pathian hnenah Lawm takin kan hlan e. Mimal tinten kan phak tawk ang theuh a, Lalpa rawng kan bawlna atan he biakinn thar hi Pathian hnenah Lawm takin kan hlan e. Chhungkua, mimal tinten, lungngaih, mangan, buaina leh harsatna kan tawh chang pawha ama hnena thlen a, kan tawngtaina hmun atan he biakinn thar hi Pathian hnenah Lawm takin kan hlan e. Hmelma pa, Setana leh a hnathawh te, kangmei, thlipui leh chhiat rupna awm thei zawng zawng laka humhim tlat turin he biakinn thar hi Pathian hnenah Lawm takin kan hlan e. He biakinn tharah hian Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim, Pathian engkim ti thei chu chawimawiin awm sela, a hming ropui tak chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Amen. Aw Lalpa, kan Lalpa, chunglam vanah leh hnuailam leiah hian nangmah ang reng reng hi tumah an awm lo va, an awm ngai bawk hek lo vang. Nangin i kain thu i sawi a, i kutin i rawn hlawhtlin tir thin. Vawiina kan hmuh ang hian Chuvangin, Aw Lalpa, vawiinah hian tunge maw kan nih a? I kohhran ho te pawh hi tunge maw kan nih a? He biakinn thar hi lawm taka kan rawn hlan theih hi ni le. Thil zawng zawng hi i hnen atangin kan dawng a, vawiinah hian i ta chu kan rawn hlan mai che a ni. Nangmah neiin ti thianghlim la, thlarauin luah la, keini hote pawh hi mal min sawmsak ang che, i tawngtai ang u. Lalte Lal, hotute hotu, Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian, kan puipa pangai leh Kohhran ho lungphum leh innghahna chu tukina kan biakinn thar kan hlanna leh inkhawmna hmasa berah hian kan fak chia, kan chawimawi chia, ropuina, lalna leh thiltihtheihna zawng zawng i ta a ni e. Kan Pa, Vana mi, he biakinn tuna kan rawn hlan hi nangma kut chhuak a ni a, i ta vek a ni e. Hetianga sak puitlin a nih theihna tura sum leh pai, tha leh zung, rilru leh ngaihtuahna tam tak sengtute leh thahnem ngai taka i hnena tawngtaina hlan thintu Kohhran hote inpekna zawng zawngah lawmthu kan hrilh che a. He biakinn thar hi nangman min luahpui loh chuan awmzia a awm dawn lo va. Jerusalem kulh ropui tak din a nih hnuah Solomona'n Lalpa din a sak loh chuan a satute chuan an thawk rim thlawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn loh chuan a vengtute chu an meng thlawn mai a ni a tih ang kha a dinhmun tur chu a ni bai dawn si a, a pamhmai hle ang. Chutiang a awm chu kan phal lo va, nang pawhin i phal lo a ni tiraw? Chuvangin kan Pathian vawiinah hian he biakinn thar hi kan rilru leh tih tak zetin i hnenah kan rawn hlan a nih hi. Kan lawm a, kan hlim em em a ni. Min hre reng ang che. Hlomit, hlobet hring dup hmun leh tui thatna hmunah siam ang che. He biakinah hian lo cheng reng la, i kohhran ho te pawh hi thlarau tih nuamin min chelh reng bawk ang che. He biakina nangmah pawl tura lo kal apiang te chu a thlawnin tumah haw tir suh la, i aw hria a, lawm taka thlarau pawlna thar nen Haw tir thin ang che. Tuna i hnena kan rawn hlan ang khan he biakinn thar hi nangmah kan biakna leh pawl nan, i chhandamna chanchin tha hrilh nan, thlarau nun tuihal leh rilṭam ten in tur tak leh ei tur tak an hmuhna hmun atan, ringtuten thlamuanna leh chakna an hmuhna hmun atan, inhmangaihna leh inremna tihpuna a lo awm nan, Khup zawi leh ban uai thla tawh ten chakna thar an neihna hmun atan nangin ti thianghlimin vawng la, i ropuina atan hmang zel ang che. Heng zawng zawng hi kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Ka hrilh lawk miah lova khawngaih takin Rev. Doctor Vika Penga hi Building Committee 2013, 2024, 2025 a Building Committee Chairman bul min tan saktu a ni a, thawhlawm hlan turin ka sawm ang e. Pathian hmaah kun ila tawngtai ang le. Engkim ti thei Pathian, min venga min enkawl thin tu kha Vawiinni thleng hian a pangngai reng i ni a. Kan chungaih khawngaihna Isua Krista vangin lan chhuah tirin a awm a. Amah vangin chhandamna kan chang a, chanchin tha kan lo dawng ta a ni. Chanchin tha vangin vawiinah hian biakinn thar te kan nei a. Ringtute inhmangaihna leh inpawlhona min buatsaih vangin lawmthu kan sawi a. Chutih rual chuan Lalpa kut ruakin hma lu kal kan duh lo avangin kan thil neih te nen, kan thawhlawm te nen i hma kan lu kun e. Lalpa nangin chhangpet tlem te leh sangha tlem te tih pun ang khan heng hi ram zau nan, i ropuina puan chhuah nan, i khawngaihna kutah Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn hlan e. Amen. Tunah hian kan thuhriltu tur Upa Arbiaksanga sawm anga a tawp thlengin a kutah a awm tawh ang. Hei hun a kal rei deuh hlek tawh a. Chuvangin hun rei lo te thusawi nan hman kan tum ang a. Bible chang te pawh chhiar lovin A tawngtaina hun pawh ka hmang tawh lo phawt mai ang a. A remchangah Bible te chu kan chhiar mai turah ngai ang u. Tin, ka sawm lawk miah lo mai a, engtin nge nih? A tawpna kha Chairman khan a la keng leh dawn em? E, a chutiang a nih chuan he lamah hian Upa Doctor Darchhawna hi a tawpna tawngtai min rawn hmansak thei ngem? Aw, Upa Doctor Darchhawna kan hmu a, ani hi a tawp nana tawngtaina hun hmansak turin kan sawm dawn a ni. Tunah khan Biakinn pakhatna kan ti mai ang. Biakinn kan hlan a, He biakinn pumpui mawi taka kan hlana hi, kan saka hi kan hlan a. Kan thupui turah chuan biakinn pahnihna a ni thung ang. Chu chu tawi te a sawi kan kan tum dawn a ni. Biakinn pakhatna chu tuna Pastor-in a hlan tak kha a ni a. Kuta sak biakinn a ni. A pawimawh em em a, Kohhran awm tawhna phawt ah chuan he biakinn hi a awm zel a, a Kohhran, Kristian Kohhran ni mai lovin sakhaw hrang hrang betute pawhin biakinn, Pathian biakna hmun tura hi chu an ngai pawimawh em em a, an tha tawpin mawi elkhenin An sa vek a ni. Chutianga buatsaih in chu a ni a, hman atanga tunlai thlengin biakbuk biakinn hi khawiah pawh a awm vek a ni. Keini lam kan inchhui chuan thuthlung lei lam kan chhui pawhin a biakinn sakah hian Pathian hi a uluk em em a, Chipchiar tak te pawhin ro a rel sak thin a. Kan hria a, biakinn tak sak a la nih hma pawhin Thalera Mosia hoa an awm lai te pawh khan biakbuk sak Pathianin a lo tir tawh a. Chu biakbukah chuan tha thei ang ber kha a duh avangin engkim a neih tangka te, rangkachak te, A nge ni, dar te kha tiang zawng zawng te pawh an rawn la khawm a. Tin, a satu tura hotu ah pawh a duhtui em em a. Kan hriat angin Bezalela leh Oholiaba te pawh a ruat a ni. Anni chu Thlarau Thianghlima hriattir niin themthiamna a pe a, ngaihtuah thiamna te, kut themthiamna te kha a pe vek a ni. Ka rilru hian hetiang hian a lo lang mai mai a, an huat thu ni lo ta se, hei inkawp rem tak mai kan nei a, Upa Siro Pianga leh Upa Arlal Thanzava hi kan Bezelala te kan ti mai teh ang, kan Oholiaba te hi an ni ang em aw ka ti thin a, Pathianin an kut tak hi themthiam em em lo mahse an rilru te an ngaihtuahna te an inpekna te hmangin he biak buk hi min sak sak a, min ho a, kan lawm em em a ni. Tichuan chumi hnu leh deuhah chuan hei Jerusalem-ah khan Temple mawi tak Pathianin hlu tak sak a han duh leh ta a. Chutah chuan Lal Davida te, Lal Saula te tikhan a han ko chhuak leh ta a, uluk takin inlarna hmangin ka ti teh ang. Chutiang chuan biakinn sak kha an han rel leh ta a. Ropui em em mai a, an hmanrua hman te chu hei kan biakinn hmanrua ni chinah kan report ang khan India ah chuan a tha ber chi te kan hmuh theih chinah chuan a tha ber chi ni a to ber chi ni tih deuh hlir mai khan an sa a, a lawmawm hle mai a helaia Pathian duhtuina te pawh hi ka rilru in a zuk ngaihtuah thleng a ni. Chutah chuan anni pawh khan chatiang chi tin reng mai chuan la khawm a. Lebanon tlanga sidar thing tuifinrial atanga tawlh ngai te kha a nia, hmun hla tak tak atangin a la khawm a, a tha ber ber kha a khawm a. Chu chu Pathian biak buk a mite lo kal khawmna hian a phu em em a. Chu mai chu ni lovin biak buk tak taka kha chu hmanlai chuan thuthlung hlui anah chuan engtinge kan tih kha a hetah thlaler atang khan Pathian ropuina Sikana chu lo chhukin a rawn uap ta a, chhum angin a lo lang thin a ni. Khatah khan a cheng chilh thin a, thu a sawi thin a ni. Maw? Chutiang chiah chu tunah hi chuan a awm tawh lo ni maithei. Amaherawhchu chu Thlarau Thianghlimin he biak buk hi chu a awm thin a, luah thin a ni tih hi kan hriat a tha a. Ka hria. Chutichuan heti hian kha kha chu i kut a sak, hmanraw chi hrang hrang a sak a ni a. Kan sawi tura chu nichina ka sawi ang khan a la ni dawn chauh nih chu biakinn pahnihna chu le Pathian chu a thlarauin kan ngaihtuah danah hian hei kan luah ta a, heta lah heti laiah hian Pathian chu awmin lo luah chilh vein a thu emaw khatianga mihring sak mihring anga lo awma chhuak a lut thin ang tur te khan kan ngaihtuah tur a ni hauh lo. Thuthlung thar ah hi chuan a din dan pawh a lo dang em em tawh a. Pathianin a biakbuk a din dan chu hmuh theih cement te, balu te, rangva te eng eng nge khatiang chi hrang hrang kha a ni tawh lo va, Isua Krista thisenin Kalvari-ah chu kohhran chu eng a ni, chu biakinn chu a din a ni. A man hi to em em a. Khawvela thil hlu tin chi tin rengin a lei zo lo a, Pathian thisen buaiin chu biakinn chu Lalpan min sak sak a ni. Mimal tin hi a biakinn thianghlimah min siam a nih chu. Kan chhiar mang e aw. E ka ka sawi dan tur hi a pakhatna chuan mimal tina hi Pathian biakinn kan ni. Pathian biakinah min din vek a ni. Keimahni ah hian Thlarau Thianghlim chu a lo lut a, min chen chilh a. Thlarau Thianghlim in kan ni a, kan zavai hian mimal tin hi kan ti zawk teh ang. Mimal tina hi Thlarau chenna Pathian biakinn chu kan lo ni ta a ni. Tihian hetah hian e Kan lo chhiar ang a, Tirhkohte thil tih bung sarih chang 48 ah khan Nimahsela, Lal chungnung ber chu kut a sak inah te a awm ngai lo tih leh bung 17 chang 24 ah te Pathian khawvel leh a chhunga thil awm zawng zawng siamtu chu lei leh van lal a nih avangin kut a sak inah te a awm lo va. Thil tlachham angin mihring kuta rawngbâwl sakin a awm hek lo. Amah ngei chu engkim hnena nunna te, thawkna te leh thil zawng zawng petu chu a ni zawk. Tuna kan sawi ang khan Pathian nung biakbukah Lalpan min siam a ni. A va ropui em! A sak dan pawh kan sawi tawh tirh maw? Khawvel thil hlu te hmanrua tein a sa lo a, Kalvari tlangah a biakbuk chu mitinah a lo ding ta a ni. Heti hian kan sawi teh ang, mihring a lo pian thar hian, tu pawh kan lo pian thar hian kan thinlung hi Isua Krista in a luah duh avangin a rawn kik a, Chumi chu kan hawn chuan a chhungah a lo lut a, ama hnenah kan awm a, zanriah kan kil dun a, min chhuahsan lovin van thlengin a biakbuk thianghlimah min siam a ni. Mimal tin hi min siam. Va ropui tehlul em. Tah hian kan chhiar leh lawk teng a lo nih dana chu Korin thawnkhat bung thum chang 16 ah chuan Pathian in in nih leh Pathian thlarau nangmahni ah a awm reng tih in hre lovem ni? Tu pawhin Pathian in chu a tih khaw loh chuan chu mi chu Pathian in a ti khaw lo ve ang. Pathian in chu a thianghlim si a. Keini misual te hi Pathianin a chenna min siam a, a mak hle mai. A ropui hle a ni. Chutichuan engtin nge keini chu kan awm tak ang le? Heti hian a sawi a ni. Petera thawnkhat bungkhat chang rukah chuan, chang sawmparukah chuan, Nangni in thianghlim tur a ni. Kei ka thianghlim si a. Misual taksa chu Pathianin a biak bukah, a biak inah min siamsak ta a. Chuvang chuan keimahni a roreltu a lo ni a, keimahni chu kan lal tawh tur a ni lo va, keimahni a awm thlarau Pathiana chu a lal tur a ni zawk a, a thu angin kan awm tur a ni a, chutiang chu kan awm dan tur a ni. Keimahni a sual awm chi tin reng mai. Eden huan atanga kan rochun te chu a lo chhuak thin dawn a nih pawhin engtin nge kan sawi ang? Kalvary a Isua Krista thisen chuan Kalvary randa chuan i ti teh ang. A lo ti teuh a la, a lo ko deuh a nih pawhin nitin min nawhfai sak ang a. Chu chu lawm nitinin ka thi thin tirhkoh Paula pawn a tih chu. Nitinin a hlui chu a kiam zel ang a, a tawpah phei chuan Isua Krista angin thianghlim takin keimahni pawh hi he khawvel ngeiah hian kan awm thei ang tih kha a ni. Tin, a dawt lehah chuan keini mimal te te kha Pathian biakin kan ni a. Mimal te te kha kan awm khawm hian Pathian kohhran kan lo ni ta a. Kan zavaia kan awm khawm hi kan in thlarau a kan in fawk khawm kha Pathian in kan ni bawk a ni. Pathian in kan nih dan chi tihna a nih chu. Helai hi kan sawi lawk ang e. Tukin zinga kan thawhlawm kha cheng singkhat leh sanga leh 396, singkhat sanga 396 a ni. Kan chhiar ang e aw. Efesi bung hnih chang 20 le 21 ah hian Krista ngei chu a kil a lung pawimawh ber niin tirhkoh te zawlnei te lungphum chunga sak a ni a. Amah chuan lung hrang hrang lungrem hrang theuh te rem taka chuk tuahin Lalpa chuan biakinn thianghlim a chang zel thin. Nangni pawh amah chuan thlarau thianghlim awmna tura remkhawm in ni. Aw, kei hi Pathian biakinn ka ni a, nang pawh Pathian biakinn i ni a, mimal tin hi kan ni vek a. Chu chu Pathianin a in ropui zawk ni turin, ama hna thawk thei turin sipai rualah min din dawn a, chuvang chuan min awmkhawm tir ta a, Central Church ah member zawng zawng hi sipai rual huaisen tak ama ral do tura min cheibawl turin a huho hian biakinn pakhat min nih tir bawk a nih chu. Chu chu biakinn pahnihna a ni. A ropui em em a ni. Chuan ani chu a kila lung tangkai ber a lo ni ta tiang hian. A kila han tih hian a chang hmawr deuh ang aw ka ti Isua hian. A laiah ti zawk ila a foundation lung keimahni zawng zawng inngahna nghet taka ding chu Isua Krista hi a ni. Chutah chuan kan infawkhawm a maw? Isua Krista cheibawl kan zavai hian kan awmkhawm vek. Chutah chuan kan inkarah hian thil thiang lo a awm tur a ni lo reng reng maw? Hmangaihna te, lainat te te ah nge inkhawngaih tawn te le kan lungngaih chuan kan inlungngaihpui ang a, kan lawm chuan kan inlawmpui ang a. Chutiang chuan pum khatin kan awm dial dial tawh dawn a ni. Chu kohhran chu, chu biakinn chu Pathianin tangkai takin he khawvelah min hmang dawn a. A ral bei turin mimal maiin ral a va beih chuan a hneh thei lo ang ti rong maw? Kan zavaia biakinn zawng zawng hi biakinn mal te te insuihkhawm Pathian biakbuk ropui tak lo ni ta chu kan tan rual chuan Isua Krista tan tangkai tak kan ni ang a, ral kan do a ka kan hneh zel ang a, Isua Krista Lal leh chhandamtu a nei ve lo te pawh kan va hneh ang a, Setana tawmkuk chunga kan mihringpuite tam tak a hrek beh tlatna chu kan va chhu chhia ang a, kan va nawr chhia ang a, kan kai chhuak ang a, Pathian ramah kan seng lut dawn a ni. Chutiang chak taka awm tur chuan sipai rualah Lalpan min lo siam ta a ni. A tawk tawh mai em aw? Kohhran hi Krista sipai rual chu mimal Pathian biakinn bawka chu a va ropui tehlul em? Kan lu chu Krista a ni a. A taksa, Krista taksa a ni. Kan va inzawm chiang tehlul em? Krista chu keimahniah hian a awm a, keini pawh amah kan awm bawk a. Keini ho hi lei kohhran kan ni a, lei kohhran ho hi van kohhran pawh kan inral bawk a ni. Mi hi he leiah pawh kohhrana a awm loh chuan vanah pawh a awm chuang thei lo. Chumi tak chu lei leh lei kohhran leh van kohhran inzawmna chu a ni. Chu loah chuan keini ho hi Krista mo kan ni a, nakinah chuan kan la lawi lut dawn a vanah. Chutah chuan Pathian Isua Krista nen chuan kan innei tawng a, chutah chuan kumkhuain chatuanin kam tawng dawn. Chutiang tur chuan he leiah kan awm tur a ni. Hlim takin, lawm takin i kohhran ho ti, a kohhran ho te i awm ila, nakinah Pathian hnenah kan zavain seng luh kan rei dawn a ni. Chuti chu kan sawi theih tawk ni se, kan sawi chhun te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Tunah hian Upa Doctor Darchhawna kan sawm ang a, tawngtaina hun a nei ang a, chuti chuan kan inkhawm kan ṭin dawn nia. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu tukinah hian nangmah biakna tura building thar nangmah ngena min siamsak atangin kan rawn au che a. Hetianga biakin thar tha tak min pek avang hian lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian, thuthlung hun lai pawh khan thlalerah Israel fate chuan biak buk te pawh siamin building tha tak an neih hma pawhin nangmah chibai an lo buk tawh thin che a. Lal Davida chuan i biakin i sak a duh a, amaherawh chu thisen chhuah hmang hnen atangin nangin i biak buk neih a duh loh avangin a fapa Solomon-a hnen atangin temple ropui tak nangmah biakna an lo nei ta a. Chut atanga tun thlengin i mite hian thuthlung hlui hun atangin thuthlung tharah tun thlenga kohhran hmun hrang hrangah nangmah biakna building tha tak mai kohhran ho te min pek thin avang leh kan thinlung leh kan ngaihtuahna te nain min hip sak a, nangmah lam hawi a, van lam hawi a, nangmah chibai bukna hun tha tak min siam sak thin avangin Heng zawng zawng avang hian lawmthu kan sawi a ni. Lalpa, vawiinah hian he biakin thianghlim hi nangin i luah a ni tih kan hria a. Nangin heta tang hian Kohhran hoten rilru leh thlarau taka nangmah chibai kan buk thin nan leh I fak hla nangmah kan chawimawi thin nan min tih thianghlim sakin Kohhran mite zawng zawng pawh kan thinlung leh kan ngaihtuahna te min tih thianghlim sak ang che. Vawiinah hian Lalpa kan inkhawmna min uap avangin kan lawm a, thlarau hruai kan nih avang hian kan lawm a, nangma hming faka awka chhuah rem lo mah sela, Nangmah chibai bukna thinlung min hawn sak avangin lawmthu kan hla che. He hmun atanga kan chhuah hnuah pawh kan hnenah awm la, i hming ti ropui zel turin kan thinlung leh kan ngaihtuahna te i lamah min hip sakin i tan min tih thianghlim sak ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.